Hello kan lo dam tlang em kan chanila kan lo lom le fek chewa win chu he khwat thiang nuam le khop maya boruak te po fawang boruak po orin hair sau trana anom le maya wina chuanin he lai mulama momo e turin kankal dona ador hi ate felin nuam em ema momo dos ni a an lun the em kankal lai takyanin customer an all lai takalo ni a kan lo em mani hei order ti aron thleng hal zung zunga fast food ti taka an siam sung hi arei lawa chan aron thleng zung zunga kan order ho hi pagoda momo te steam momo te szechuan momo te le chat momo te ani a oh hei momo dor ti taka momo hlir kan order chu ani meya soup ne hian chuanin atui ka ti ber chu kai chu pagoda momo khatui ka ti bera achan chu achung a feelings hi atam em ema chuanin steam momo hi chu kan hriat sa ve kania chat momo hi chu ka tui ti zong ani vaklo se chuan momo po chu tiangin a special vaklawa a soup ne na han ti pol hianin a tui em boka photo session te kan zo to nu in he anapui ber ti meang eile in lama kan tron to dona kan han e charcha phot dona ne dora hian kan nut le zuaya eng mente kan en vela ma se engma chu kan leilem chuang lawa chuang kan ho konga bazar lama kan kal dona drinking bazara so mele in bi ki kan neya helai te hi ani a afel fain chomi hin nekim ve em ema chuanin hei chomi te kan leya saksina bang kan lom mema min lo like min lo share min lo subscribe thap tur po in kan nen buk cheu ni kan lo